Cinema Huang by Rem Family He kan channel ah hian movie lam chanchin tam tak kan rawn tarlang zel a, a bikin movie release thar lo kal tur Rem Family Theatre a kan en theih ngei tur leh online a a awm huna i en dawn a nih pawhin a chanchin tlangpui i lo hriat lawk theih nan release thar tur tha zual hi a chanchin tlangpui kan rawn chhawp chhuak lawk zel thin a. Midang aia movie lama i lo bengvar zual zel theih nan leh bangbo lutuk loa i en theih nan he channel hi like leh subscribe min lo hmeh sak dawn nia. Rem Family for your pleasure. Haikyo hi Japanese manga a ni a, Haruichi Furudeida ziah leh illustrate a ni. He manga hi Shueisha's Shonen Manga magazine-ah February 2012 khan chhuah tawh niin July 2020-ah an review leh. He manga-ah hian mipa naupang Shoyo Hinata chuan volleyball player tha tak ni turin a inpuahchah a, a pumrua a tet avang chuan nuihzat a hlawh nasa hle a. Chumi zawng zawng karah chuan beidawng loin a thawk rim hle a, hlawhtlinna a chan chhohna chanchin a ni. Haikyuu anime television series adaptation hi Production IG in an produce a, MBS lamah April atanga September 2014 ah khan episode 24 an chhuah a, a season dawt leh hi October 2015 atanga March 2016 khan episode 25 an chhuah ve leh a. Season thumna hi October 2016 atanga December 2016 khan episode 10 an chhuah. Season palina hi January atanga December 2020 khan episode 25 kan hmu ve leh thung. Tuna anime series title Haikyuu Final hi part chi hnihin release a ni dawn a, a hmasa zawk hi February 2024 ah an release tawh a ni. North America lamah he manga hi Viz Media in an license a, anime series erawh Sentai Filmworks in digital leh home release an license thung. Haikyuu manga leh anime hian fakna thu a dawng hnem hle a, kum 2016 khan Haikyuu hian Shogakukan Manga Award ah 61 na hauhin September 2023 hnu lamah chuan manga copies 60 million chuang an hralh a, Best Selling Manga Series Award la thei ngat a ni. Haikyuu anime thar ber hian IMDb lamah rating 77.7 by 10 hial a hmu pha a. Heng rating te hi India, Philippines, Taiwan, United States leh Indonesia atang te a lak a ni. Vanneihthlak takin Haikyuu Japanese anime hi tun thla May ni 31, 2024 hian Ram Family ah chhuah a ni dawn a, entum tan chuan chuh ran a fuh ang. Movie hmuhnawm release thar tur hnai zual en chak awm bik tur te chu Bad Boy, Inside Out 2 te an ni. Tun atan chuan duh tawk leh phawt ila, karleh ah movie thar hmuhnawm lutuk tur dang kan rawn tarlang leh ang. Mangtha phawt ule. Ram Family, for your pleasure.